Lalpa min hmangaihtu Zainah hian hun tha tak min pe a, nangmah fak leh chawimawina te nei thei turin leh Lalpa hei YouTube lama lo thlirtu te leh helaia ka thiante pahnih nen hian Lalpa i hma ka rawn kun a ni. Lalpa kan tam lo a, pathum lek ni mah ila kan hnenah i awm a ni tih kan hria a, lawmthu kan sawi e. Zainah ngei hian ropui leh chawimawina Lalpa nei leh la. Chawimawina zawng zawng inbel la, i thlazar hnuaih Lalpa keini hi min thuk ruang che. Nangmah lawmna nei thei tur, nangmah chakna kan neih theihna turin khawngaih takin Thlarau Thianghlimin Lalpa min pawl a, min chen chil la, min awmpui la, min kai hruai ang che tiin kan rawn dil a ni. I thu kan chhiar tur te, kan sawi tur te hi a lo thlirtu te leh a lo ngaithla te tana malsawmna a nih theih nana mal min sawmsak a, min tihnunsak leh turin I khung i khungin ei tanpuina kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Umm. Zainah hian ei thalai tha mi pathum Lalpa pawl turin kan kal a, kan mihring mitmuah chuan ah kan tlem in ti mai thei a, mahse kan tlem lo kan tam a ni. Lalpa vantirhkoh ten min chenchilh thin a, a hnathawh ropui tak kan hmu thin a ni. Pathian thu chang tawi te, Bible chang tawi te pakhat ka chhiar anga chumi hmang chuan Pathian thu chah kan ngaithla dawn nia. Le, a lo thlirtu te, YouTube mite kha Bible te kha lo inchhawp leh ila tha nge. Le, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Mathaia bung sarih chang sarihna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Mathaia bung sarih chang sarihna Dil ula pek in Dil ula pek in ni ang, zawng ula in hmu anga, kik ula an hawn sak an hawn sak an an hawn sak hawn sakin in awm ang, a dil apiangin an dawng thin a, a zawng apiangin an hmu bawk thin, tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. Kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zawt tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan zawng rawh u tih kha hman ka duh a ni. Lal Isua Krista nung kan zuina kawngah hian he tuna Bible chang kan chhiar ang khan Pathian hian dil ula pek pek in ni ang, zawng ula in hmu ang, kik ula an hawn sak hawn sakin in awm ang a ti a ni. Kan dil a, kan zun hi a ngai tak zetin ka hria. Thalai tam tak erawh chu tunlai kan thalaiah chuan Pathian ngaihsak lohna thlarau hi a leng nasa em em mai a. Social network hian min ei chhia a, hei kei pawh hetia ka kal thei loh ka chet chhiat hma te chuan footballer ka ni a, inkhel ve thin ka ni a. Chutah chuan Pathian hi a ringtu inti mah ila ka thinlung hian ka zawng ngai lo a ni. A chan chu khawvelah khan ruihtheih thil te zuk leh hmuam te ka to tha fel intihna thinlung kha ka nei thin a, mite ka thiang eng ka lo tanpui ve na thinah te mahse chu chu piantharna a lo ni reng reng lo a, thlamuanna kha ka lo nei lo reng reng a ni tih hi tunhun ka ngaihtuah chhuak a, a dik khawpin ka hria. Lal Isua Krista'n kan intawn dam loin kan awm a, chutah rawngbawlin hun kan hma a, kum khat er awr rawngbawla kan Kohhran upa ka zui hnuah a tian dam lohna min tlak buak a, dam lohna avangin mahni ke a kal thei lo in mah e duh ang ang a awm thei lo hul cher a thu chuan rawn ka lo bawl ta a. Marawh chu Lalpa hi ka zawng a, Lalpa hi ka ko a, ka kik a, a thinlung kawngkhar hi ka kik dawt dawt a ni. Chutah chuan Lalpa'n thlamuana mak tak mai min pe a, he damdawiina kum 17 ka awm chhung hian Lalpa malsawmna tam tak ka dawng a, helai hmunah pawh tumah an awm lo pawn keimah pawn ka tawngtai a, keimahin Pathian chu ka zawng a, ka ko hram hram a, chumi rah chu zawn in thleng hian ka la tel thei a ni. Nikum kha a ropui ka ti khawp mai a, nikum ti tawi la a liam tawh a, hei kum a thla a tawp leh tep tawh a, nikum chhung zawng khan Pathian awmpui a kaihhruaina YouTube a lo ngaithlatu te nen zawng tin Pathian thu sermon kan sawi thei te kha a ropui hi ka ti em em a, ka chakna a ni lo, Lalpa ka zawnna rah a ni. Lalpa kan zawn chuan kan hmuh anga thalaite kan pawimawh hle a. Khawvel lamah chuan kan duh leh mamawh nei tur chuan kan nu leh pa te hnenah chuan ngen ngawl tak ten thil kan dil a, zah pawh kan hre lo a ni kha tru. Amah chu Lal Isua kan zui, nung kan zui na kuah hi chuan Lalpa ta kut ben te kan hria a, Lalpa hminga lam te kan hria a, Lalpa hminga Amen pek te pawh kan hria, khawvel thil erawh chu kan ti hreh leh lawi si lo hi ka rilru a insual nasa thin khawp mai. Thalai te kan en a pawimawh a, Bible chuan pek in awm ang, a nun sak ang chu kik ula tih te a ni. Vawikhat chu ka sawi leh pek tiang a dik khawp mai. Khawvelah ka veikhat khawvelah chuan kan duh ber leh ka min hmangaih ber a kan ngaih te pawn an pawn an pawi kan sawi chuan min haw thin a ni kha tiru. Veikhat chu TV kan en a, kan TV enna kha a vai film kan en kan en rei deuh lek a, tah chuan dar 12 zan kha kan thleng ve a, tah chuan in kawh dawn a ka ni hi kawngkhar min rawn sak rawh tiin ka kick thin a, hawng duh tlat lo mai a, ka kick thin a khawvawh lai kha a ni a. Hawng duh tlat chi lo a, ka thu ta ringawt me pawnah chuan motor ke te ar chhi an dah kan ti a motor ke an rem chu a chhu a ka thu tlei vak thak kha khawvel ka thil tawh ah chuan a la hrawm berin ka hria chutiang chuan khawvel ami ah chuan mi pawi an duh lo zawl kan awm te chuan min kawng te min khan a min rawn sak ngai lo mahse Lalpa erawh chu ka sawi duh chu Lalpa i lo vah bo sawn a ruihtheih thil te sual buai te amah pawh i zawng ngai lo anih pawn I zawn nun nun a i kik kun nunah a hawn sak ang che nga, hmangaihna Pathian chuan a kuang kuang che nga, a van malsawmna pe dawn che a ni. Chuvan thalai te kan pawimawh Lalpa thinlung kik hi va pawimawh em? Dil apiang an dawng thin. Dil lohna nain te Pathian khawihna a dawn ang, a dil apiang te chu Lalpan a pe thin a, a van malsawmna in a vur thin a ni. Veikhat chu lai hian mak ti deuh mai ka nei a, ramhuai tih buai a ni a, tawngtaina kan han nei kha a mak ka ti khawp mai a. Lalpa ropui nan tak tak kan sawi e. Tah chuan a mak hi ka ti em em mai a, a khawng em em mai kan han tawngtai kha a tawpah chuan a tlu ta tawp ta a lo harh leng a ti nge tiin zawhna ka zawt a. That tur che min ti tu ten nge ramhuai ramhuaiin mahse Udungte, Vantir ko hian an lo veng vek che a, kan khawih thei lo che a ni. Tih ni. Vantir ko ven ni i duh ve em? I duh ve a nih phawt chuan zawng rawh. Lalpai kan zawn tak tak kan thinlunga a duhna thinlung kan neih a pawimawh. A changin chuan lai hian a na tam tak chuan min nuihzat thin. Hetiang lai inkhawm tur te, tawngtai tur te ka sawm te hian tam tak chuan a hun lai te pawh khan Min nuih thin. A wheelchair thu ve mai ka nia ka ropui lo em a ni. Mihring hmuhah chuan. Mahse tah chuan rally kan chhuk thleng Lalpa aw chu vei khat chiang takin ka thinlungah ka hre ve. Lalpa zahthlak em mai. Sawmpa an lo kal duh si lo ka ti tah chuan nangmah an nuih lo che keimah a sin min nuih ni. I tih tur chu tih lah an thisen maw chu i phur lovang tih hi a ni. Ka tih tur chu sawm te, tawngtai pui te leh helai Lalpa nei lo tu te leh beidawng tak tak te, nun tui hal ten Lalpa hmuh te helai ka hruai thlen hi ka tih tur a ni a. Ka hruai a, an lo kal anga, an lo kal duh chuan an lo kal anga duh loh chuan kal lung a. Bible pawhin te tih kha, He tui a nung ler che, he tui in a piang an tui hal tawh lo ang. Ka pek khawvel tui in a piang tui ang, mahse ka pek tur tui in a piang erawh chu an tui a hal leh tawh lo ang. Man loin tui chu lei ula in rawh u. Lalpa khawih ni maw a lei lei chin lo khawngaihna avanga pek ka nia. Chu thil pek min pek lu tak chu engtin nge nang leh kei hian kan hman tangkai ang tih hi ni. Bible ah hian ah doctor te a sawi miah lo. Pakhat mah doctor chu Lalpan thiam leh fina ram doctor te mihring te kal ten thiam leh fianna a pe a, a tha e. Doctor te min enkawl thin. Chutiang chuan kan taksa damna tura leh kan thlarau damna tur tak tak nei thei tu chu Pathian a ni a. Kan zawn ngai tunah pawh chuan Pathian hi kan zawn ngai kan khawvel a chhe tawh khawp mai a. Innghahna tur hi kan zawng thin a, vein pawh aw ka hmu lo YouTube te a Google ah te kan en kual a, khawvel ram chanchin te kan thlir kual a, chhiat hi a inmung tup tup ni berin ka hria. Thlamuan awm lo Lalpa hi kan zun tak tak a ngai, Lalpa nih kan dil a ngai, kan dil tur kan chian a ngai a maw? Hmelthat a dil ringawt ila ka tan awmzia awm lovang, rangkachak dil tura ka tan awmzia awm lovang, ka dil tur dik tak chu thlarau thianghlim awmpui leh kaihhruina pek hi ni. Dil tu chu thlarau thianghlim a pe dawn em a ti, turu dil ru a ti tlat mai ni. Dil ru pekin awm ang, a va tha em. Tirhkoh te pawh khan an mamawh kha an hria, an dil Lalpan a pek. Solomona pawh kha a ropui em em a, Pathian enge mi dil rawh a tih kha hmeltha te, hausakna te kha a dil reng reng lo a, hmingthana te kha a dil reng reng lo a, a dil chu hei hi ni. Engtinge mi te zo zai ken kawl thiang, fin leh remhriatna mi peng chi, a duh a dil tur dik tak kha a dil a Solomona khan. Pathian khan fin leh remhriatna mei piah lamah khawvel lal te zawng zawnga mi ropui ber Hmei ringawt pawh kha a ngah a nih kha tu. A dam rei dam rei na pawh a la pek belh zui nih kha mawle. Solomon-a khan a dil tur kha va hre em? Keini erawh chuan kan dil tur kan hre lo turu. Kan dil vak vak, kan dil kan sawi pui kan ring leh leh thin a. In dil chu hmu tawh in ngai ru a ti leh bawk sia Bible hian. Kan dil a, kan dil liam puan a, kan tawngtai awmzia pawh kan hre lo turu. Hei inkhawm kan nei thin a, inkhawm lai te pawh khan kan inkhawm banah chuan hei biakinn compound kan pelh hmain phone te kan on a, turu khawi kal dawn chumi kha mi a i kal dawn em ka zin dawn chutiang khatiang ka in tia a then phei chuan a khalai mi kha chhe lo i ti em chutiang khatiang ka en tia Pathian thu khan kha sermon khan min va hne em tih hi kan sawi zui tawh ngai lo reng reng kan inkhawm chhung rei lo te ah pawh a then chu an la muhil zui ania mawle Pathian hi e. Tih tak zet a zawn loh chuan atna a nia. Mahse min Pathian a zawng a nih chuan damna a ni. Kei pawh ka damna chu Pathian a nia. Aizawlah kan rawn kal via, CT scan leh MRI kan ti a, chutah chuan doctor te chuan ah mi an hrilh a, min hrilh danah phei chuan I dam nge ngeng tih kan sawi thei lo a, i thi nge ngeng tih pawh kan sawi thei lo a, i dam lo nge ngeng tih kan sawi thei lo. Pathian thu thu a ni, innghat tawp rawh min ti. Ka innghat tawp mai ni Pathianah hian. Mahse Bible chuan nang kan en leh chuan maw Lalpa min lo ti dam daih tawh a, min ti dam daih tawh a ropuina turin ka la ding lo mai zawk a ni, ka la ding ang, ka la dam ang. Ka thi lo ang, ka dam anga Lalpan ka chunga thil a tih ka la hrilh ang a ti ang khan ka la sawi chhuak dawn a ni. Vain phei chu ka lawm khawp mai a, hei ka ke hian na te vawt te engmah i hre ngai lo reng reng a, hei nimin piah zan atang khan ka ke hian hik te, za mur mur te a lo hre ve a, sa hut hut te ka hre, ka lawm em em mai a ni. Lalpa ka rin hian min ti mual pho lo ang a, Lalpa neitu chuan Lalpa, ka nat chuan Lalpa pawh a na ve ang a, ka dam chuan Lalpa pawh a dam ang a, ka hlim chuan Lalpa a hlim a, ka lungngaih chuan a lungngai ang. Chu chu Lalpa neitute chan a ni, Lalpa chuan engtin a tih kha? Bible chana kan en chuan A vuak le vuak chuan tihdam kan ni tawh sia. Ani chuan kan tawrh ai, kan hrawm ai, aa kan zen ai te, kal tha lo kan neih ai te chu aa kan sar pawh ni se, hepatitis pawh lo vei la, eng natna pawh lo vei la, Lalpa khan a kal liam pui tawh a, i rin pawh chuan i dam ang. Mari hnenah a sawi ang khan, I rin chuan Mari Pathian ropui zia i hmu lo ka ti lo che em ni? Mahse Mari meuh pawh khan a ring lel ni khat ru. Lalpa tuna zawng a thihna nili tawh a ri awih tawh ang. Mahse Lalpa ropui nan Lazara chu nili pawn tlai se unah a tidam a nih kha mawle. Chuvang chuan Lalpa in min a tidam thei a, a tlai ngai lo. Keini mihring chu kan hmanhmawh thin a, dawn zung zung te, puh zung zung te kan duh thin. Mahse a hun takah Pathian chu nili pawn tlai se a thleng a nih kha. Zeng kum 30 leh tih pawh ti dam a, hmeichhe tiput kum 12 pawh a puan hmawr chauh pawh te ka dam ang, a va ropui em! Lal Isua puan hmawr a dampui chuan Lal Isua thu hi, Lal Isua Krista thu Bible hi kan tan damna a ni. Mahse kan ring duh si lo. Hrawm hi ka ti thin a, ke ka kal theih lai kan rawngbâwl lai te kan ngaihtuah thin a, a nuam hi ka ti kan lam lai te kha. Tunah chuan duang pawn kan lam thei tawh lo va, tihian thu chungin ka theih ang angin lockdown hma, coronavirus a len hma chuan Lunglei town chhungah TK piah te, Junior TK piah te, Kohhran puiah te Pathian thu sawi leh a rawngbâwlin Hul chera thu chung hian kan kal a, nuam hi ka ti ve em em a, ka lim em em a ni. Tunah pawh rawngbâwl tur chu la inchhawp ve a, amaherawh chu virus chimawm tak avangin Lalpa Pathian rawng pawh duhin kan bawl thei lo a ni. Bible a sawi dik ka ti, Zaipawl ten leh thu a panga, thusawitu ten leh thu a panga tih kha tun hun hi a ni mai hian ka hre thin a ni. Chuvang chuan keimahni tal te hi kan inrin a ngai a, kan chhiar leh tiang a tawp nan he Bible chang a tha ka va ti em. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang sarihna kha dil ula pek in ni ang, zawng ula in hmu ang, kik ula an hawn sak, hawn sakin hawn sak in ni ang. A dil apiangin an mut an dawng thin a, a zawng apiangin an mut bawk thin. Tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. A va tha em! Chuvangin zainah hian Lalpa thinlung khawih che tur khawpin Lalpa kawngkhar chu i sawi tih ang. I tawngtai hram hram ang u, i bei hram hram a tu man kal lo mahse kei tal chu ka tawngtai dawn a ni, Lalpa tan ka kal zel dawn a ni tih thinlung puhin. Krista aia palai kan nih tih hriain chhel takin he khawvelah hian kan theih ang angin Lalpa rawng i bawl ang u. Thusawi i thiam lo a nih pawn i che zia talin Pathian ringtu i nihna kha ti lang la, i awm danah i i tawngkamah ti lang la, Krista hnung zui turin awm i ni tih an hriat theih nan i nuna miten nun Krista chu an hmuh theihna turin Lal Isua Krista chu lo dil la, tanpui leh remhriatna te dilin huaisen taka Diabula kan do zawh theihna turin Pathian ralthuam famkim la a tawngtai chungin Lalpa i hnaih zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Ka pa ropui ber zai leh sermon tawi te kan tih rik tak te kha tul leh tha i te min tih nun sak leh turin khawiah ka rawn dil a ni. Lalpa kei chu fahrah mai ka ni a, chhuan tur engmah ka nei lo. He khawvel thilah chhuan tur leh innghahna tur leh Lalpa ka nei lo, nangmah hi ka innghah leh ka chatuan rohlu chu i nih avangin he ka sermon hria lo ngaithla piang te hian chatuan rohlu nunna Lal Isua Krista an nei theih nan an tan Lalpa i khawngaihna ka rawn dil a, malsawmsana i awmpui kaihhruina i venna ka rawn dil a, hre lo te leh Lalpa i inhriat tir zel la, i chanchin tha i Lalpa kan chawtui ber neih theihna turin kan za chung i thlarau tin chu Lalpa a tharin lo leih buaiin mal min sawmsak leh turin Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.